chibai ule voin hi mei ni riat sang ni som ni poruk zirtop ni ni a tuna hen jing da ruk lem nit somli ni a tuna chon aizol ni chu nu deuh hreta aizol view hrang hrang abik takin chu lam view le tlak lam view ilo thlir hawang umiang hei aizol hi le mizoram hrim hrim a hian hetiang view mu nom tak tak hi alang reng mai tuk tin tlai tin mai hianin hetiang ang view hi mun tam taka hian an mu mal ve vak lawa ram changkang tak tak te youtube ate kan hmu thina kan lo ot mai thina ase ram changkang om hian hetiang view hi mu hin chak ve le mem thina ni tiang view mu chak hian mun hrang hrang an jin kual ve le thunga chuwangin mani mu lo hi kan ot kual vel mai mai ni hian alang thina chuwangin mani chan to ka hen lung oi thiam te poi kan zir hi tha chuan hetiang view mu nom tak tak mai a hi nge ni aman chiar sen lo ni ti la kan soi sulom lo ve tuna ilo thlir char meng o tuna hian aizol chu lam kan thlir mek ani